Lothar Matthäus khan Bayern Munich chungchang ti hian soin Bayern Munich squad a hian player zongjong in khel thei tura an fit vek chuan tuna an squad hi an club chanchina a thaber an ni hialang tuna hian player tha somni rual zet bultan thei an neya ka in khel ve hun lai kha chuan player tharwal som pathum atanga som pasari emo chaute kan oma engpo ni se tuna chuan player panga thlak thei te po aloni ta boka ma se kan ti ram te ang tuna an squad hi a thaber an ni hialang ka ti na phena attacking a big chuan a thaber an ni kherlo mai thei entirnan Ribery Robben le Lewandowski Thomas Muller te engtik lai poa an omreng kha chuan an ni kha tuna Bayern attacking player te aya thazok an ni in ka hria midang ka soiselna lam ani lova ka thlirna ka soi mai ani player minglangsar minglian hian Champions League a hna a chantir ngai lova team lianin hna a chantir jok thin ati German legend Lothar Matthäus sathu soi hi kan trompui hlom emochu Champions League a champion turin player tha ain team tha apoimo jok ati na ani bera team balance tha a soina te po a cocktail theyang chu